hei vawiin ah hun tha tak mai Pathianin min buatsaih sak leh a, hei kum tam tak zai ho tawh lovin HD Lalthanpari leh U Hliri kan han inhmu a, Saitualah U Pari tiin ngei maiah keini thian thum pathum te kan han inhmu khawm thei hi ka lawm khawp mai a. Tichuan kan rawt chawp chuk chuk a, hei a then inkhawm bang a rawn bang chiah a ni, sorkar hnathawk buai reng rengin education thilah an rawn hawng a, engpawh ni se inkawm ho hrim hrim teng a hlu dawn em mai kan ti a, ka dil lo zawk malsawmna tih phuatunu leh a satunu ni bawk leh a part lo pek saktu U Thanliri te, HD Lal Thanliri te kei te kan han ni bawk a, zaninah hian thingpui in pahin kan rawn inkawm mai mai dawn a ni, lo enjoy ve viau la kan duh bawk a ni. Tun hi February ni 13 2024 zan a ni a, Saitual HD Lal Thanpari te chenna in a ni tih kha kan han sawi hmasa duh a ni. Pathian khawngaihna kan chang a, hun tawi te rawn lak kan tum dawn a ni. Chuan introduction ka nei anga ni hi HD Lalthanpari Mizoram pumpuia Pathianina a mi hman em em, a hla Pathianina a hman vawiin thleng a, lungngai te, harsatna tawk te pawhin a A hla thu kal tlanga a khawih a khawih khami satu leh phuahtu kha a ni a, chuvang chuan hei kan zingah kan hnenah a awm a, a lawmawm hle a ni. A life a kan han hmu thei te hi lawmawmin ka hria. Upa hi tha em? Aw tha e. Enge i hriselna lam te a. Ka zia awm tawh khawp mai a hma kan zai lai kan zai ho lai vel pawh te ngaihtuah chuan maw ka hmel te pawh hmuh tlak ve viau tawh lo a ni. Enge u Hiri i hriselna te an? Umm Pathian zarah kei pawh ka tha e. Umm in hmel hi lo eng fuk mai a bikin a kei hi ka hang bik riau in ka hria. Nang pawh khan hun lai lakah te chuanin hmel te thau ve hmek tawh mai a. Ka dil lo zawk hun lai zawk kha chu. Ngaw tang vel an maw? Min rawn hmu thut chu missionary ah rau rau ah chuan i thau e mi rawn ti a, mahni ah kan inkawm a. Tichuanin enge i Saitual ah te hian in awm nghet tawp dawn nge nia i Enge in tum dan? Hei hi nangmahni in leh lo chu ni ngeiin ka hria dik em? Aw ni e, kan mahni in leh lo awmna te hi chu mihring danah chuan awm nghet turah chuan kan in ngai ve phawt chu nia. Transfer leh. Sorkar mite hi kan hnial leh enge kan an dawn hriat lem lo maw? Aw, an transfer thut thei te chu in ni ve tho ang em? E ni ve thei ang e, sorkar ta kan hnia maw? Aw aw. A lunglian thlak ka tia kum eng zah nge maw le kal tawh le. Sanghnih kum a lo. Sanghnih kum zawk maw e e e. Sang Sangkua pakua kum bawr vel khan kha an hun hrang hrang a an han zai dun thin lai te khan ve tho bawk a maw. Record kha mi album siam kha sanghnih kum a ni ta a, Doordarshan kha chu Aw Sanghnih. Chho vel bawr tho nen Sanghnih Sanghnih pakhat vel bawr a ni ang. Aw a khami ka dil lo zawk malsawmna tih album kan siam dawn a Upari kan ina lo lut zan zan kha ka mitthla in a la awm reng a a engtin nge mai rawn tih kha le a a siam dan vel leh khatiang vel kha duhthusah in a hriat lo vang khan puih te zaipui te kha min rawn ngen ve deuh khan ka hria ka tih lai khan Ni e. A lung nen thlak ka tia. Nang kha i lo in pe zo hlauh a ti mai ang. Han ko han ko chei la, rawn kal thuai zel a maw? Nangmah vang hianin ka hlawhtlinna tam tak hi chu nangmah vang Pathian leh nangmah vang hi a ni chiang tih hi kei pawh hian ka hria a maw? Khawiah pawh programme nei ila tikhan rawn tlan ve vat zel mai a. A hla zir dan te kha a hau asin. Zai chhuahna tur a neih reng reng khanin amah zai peih ngai si lo, kei min zai tir char char zel a inah a tak hunah amah a va zai chauh zel. Chu chu lam. Lai chho kha chuan pum tha lo kha ka nei nasa em alawm. Nia. Bakah u Miri pawh kha a la sam chhe ve lutuk ka tih lai khan a. Nausen pawm. Nausen ka pawm lai a sen lai kha nia. Aw. Tikhan Doordarshan-a kan han record pawh khan hetah kan han mut leh lawk a thlangah khan kan han zai leh a maw? Ah, radio ni se a ni bawk a, ah, naute tap kha kan hlau a recording kan neih lai te khan. A mut thil lai te kha chuan a changin a second voice ka pe tur te kha pawchung te pawn ka zai kha a changin hetah Record room lamah te kan lo mut tir a khatiang vel kha lung lian thlak ta hle. Nia, i khatih lai khan i pa khan min tuipui bawk a, a boral tawh a, Pu Darkhuta kha ka ngai khawp mai a. Ngaihawm khawp mai khang hun lai te kha ti lo. Doordarshan-ah te engte pawh khanin lan kha a inthlahrung a, amaherawh chu nakin zel atan ka tia ka va sawm lui ta tlat a maw pawna awm kha tikhanin Thlahrung tak chung siin a music te a lo tui ve a ti mai a, keyboard tumtuah te khan kan han hmang ve kha nia. Kha hun lai khan tun anga phone a awlsam deuh deuh a engemaw zawng zawng theih hi chu ni se chuan ka pa pawh hi a engemaw chet vel video hi a tam viau thei ang amaherawhchu awm tlat si lo. Khang kha kan tan chuan a hlut na em em chu ka dam lai video te a che vel Pangngai tak awm chhun hi ni tlat mai a maw ka pa hi chu chu a hlu lo thei lo a ni kan tan pawh. I pa kha chu min tuipui bawk a tin amah kha pa nun nem zai dam tak mai kha nia hla te pawh i phuah ve nual in ka hria engzat vel Phuah ve nual e. Summa sawmruk bawr vel hi chu. A la phuah kha in sa em kha album ah khan pakhat tal. Aw i hei ka u hianin a album ah fam ngaihhla te sa a i hla sak te kha eng eng nge ka pa hla phuah i sak kha. Nupui sunna hla ti mai ang min an phuah tir ang chi te maw? Tin Pathian hla na lua e Lalpa tih ang reng chi te. Chuan ka pa hla pawh a lar deuh pakhat chu hei H Vanlalhlana nen kan sak hnawp hnawp hi Thlafam vangkhua ka lawi tang e tih hla kha. A nih chu. A lunglen thlak khawp mai i pa kha kan ka nang ve hman lo a ruang te kha a thi tih kan lo hria a, phai atangin kan rawn sul ve hle a ni a, amaherawh chu a sul hnu te kan chhui chho zel ang a ti hian Pathian ropui nan kan aw te pawh kan hlan chho zel ang a, tichuanin ka dil lo zawk malsawmna tih hi tun thleng hian Doordarshan ah hian an la rawn ti chhuak a maw? Kei phei kha chu ka coat hak te, kekawr hak te kha a arh vel tlang vek a bakah. Ka mila ka nin thawh lai kha chu tun a chawp ve a hun lai kha chuan mahse kan nalh ve viau tho kha kan lungawi em kha. Bakah ka cher dan kha maw ka ka cher bik lutuk a ka nin en thin a ka in ka in khawngaih thin ni ka thianpa in min fiam a I coat hak kha han zuang la, han tum leh la, i coat kha dawk zawk ang a tia. Ka ti reng reng khan ni kah hi kan hlawh ni chu maw? Marawh chu a hla thu hi Pathian hian a hmang em em mai a, chuvang chuanin miten taksa thlarau damna leh nun hahchawlh nan ten an lo hmang a, an duhzia thu hi min hrilh vawng vawng thin a ni. A picture leh khatiang video hlui tih vel te ai chuan a hla hlutna kha i kha khan i A ti ropui ka ti a, a nih leh upa kan zawt lawk ang che enge i ka dil lo zawk malsawmna i phuah a ni ta a, chuan i rawn phuah chhuah dan tlangpui awm mai mai a kha a tlangpui a kha min hrilh la ka va duh ve ti mai ang maw i phuah chhan te engtia i phuah nge tih te kha. I pakawi han sawi kha chuan thui ve leh a han kaih tawi mai hi kei chu ka ti leh thin a maw. Tlangpui thuin a hei hi chu ka phuah han tih pawh hi ka inthlahrung a ni. Dik tak chuan Pathianin a min pek hi a chiang lutuk a ni. Khang hun lai te chuanin entir nan hei ah Khawsak harsa ve tak te pawh kan ni ve tho a, tin taksa bawrhsawmna te pawh ka lo nei ve tho a, khatiang khanin chi hrang hrangah chuanin keimah nunah hian a awm ve tho a ni. Tam tak kha chu maw? Amaherawh chu a mak ka tih zawk a chu i a thu ka dil loh zawk malsawmna tih kha an rawn lang ringawt atanga khatiang khanin Pathian hnena ka tawngtai na i ti mai ang. A rawn lang ve thuai a radio ah khan hla record tur khan kohna kha ka hmu a maw? Khami khan eng nge kan record ang aw tih khatia ka ngaihtuah laia a thupui rawn chhuak hlawl mai kha nia. Chuta tang chuanin tikhanin aa ziah lehkha ziahna kha kan keng a, pen nen maw lehkha puan nen ka inchhawp a dawhkanah khanin Laiah khanin Pathian hnenah pawh khanin Aa Lalpa eng nge ni chutiang khatiang chu nia hei ka dil loh mal ka dil loh zawk malsawmna tih hi a rawn lang ve tawp mai bawk sia eng ang chu nge ka dil a a eng chu nge i a malsawmna tih te maw a eng chu nge ka dil loh ka dil loh zawk a kha tih te khatiang khanin i chi hrang hrang khan a rawn lang a keimah khan zawhna a rawn awm a ni. Amaherawh chu keimah atanga han chhan mai ngaihna kha ka hre chuang lo va, tah khan Pathian hnenah khanin ka tawngtai ta a, helaiah khanin tikhan pen nen khan ka nangman hemi ah hianin ih a awmzia tak i ti mai ang, khatiang ang kha min rawn hrilhfiah la ka ti a ni. Tikhanin ih ka rilru be mawlh mawlh chung khanin kan awm ta khatah khanin A rawn chhuak ve zut zut mai a maw? A mak pawh hi ka tia keimah pawh hian khami a thu rawn chhuah zawhah khanin a thluk pawh kha tikhan sak theih khanin a rawn lang chhoh ve leh mai a. Khang hun lai takah te phei kha chuanin Pawnga takin ti mai ang, a zuk hlutna tur lai pawh kha ka man thiam chuang lo a ni. A hla thluk te kha kha lai chuan hei guitar nen te kha thei ang tawk tawkin thiam lo mah ila, zai te kha kan han inrem ve chawt chawt ang chi te kha lo nia, a rem te pawh hi har ka perh thiam mang lo thin a. Ka tui lutuk lo ni hla a te pawh kha maw? Amaherawh chu ka tui lo han tih a, ka rem thiam lutuk vak si lo va, mipui hma han din tur te khan khang te kha lo nia. Amaherawh chu kan han record a, tin mipui hei kohhranah te kan sa ve zauh zauh kha. A lo ngaithla fuh khan tha khan lo ti ve tlat zel mai te kha i a mak ka tia tun thleng pawhin a hlut zia tur hi khami hun lai khan ka la hre pha lo a ni. Mahse hun a rawn kal zel a, rawn kal zel a, a tak hian keimah pawh hianin ka dai chho char char ang tun thleng pawhin ka la dai tawp thei chuang lo a maw? Keimah mimal chauh tana Kha hla kha Pathianin a min pek a nih loh zia chu hei min hlut sak tute atang te pawh hian tam tak a hriat ve a, tun thlenga la ngai hlu ti mai ang, la tangkai pui em em mai an mahni nunah te khatiang khanin seng luh tur te an lo nei ve zel te pawh kha a ropui ka ti a, Pathianin a min pek Tih hi a chiang lutuk hi i phuain min han tih te pawh hianin aw han tih tawp te pawh hi ka inthlahrung a ni. Amaherawh chu min zawttu tan chuan kha kha i an hriat theih dan tur kha ni ve bawk si a, aw han tih liam mai te pawh hi awm ve tho na Pathianin a min pek ngei ngei a ni tih hi hei ah hi chuan a chiang a, keimah nunah chauh pawh ni lovin ti hian ngaithla te pawhin Hlawk phah nan te lo hmang chhoh ve zel mai te hi maw Pathian hnathawh niin ka hria a, a nuamawm Khi pakawi a han sawi dawn kha chuan hun a rei ve dawn lutuk a maw? Nia, tawi te te kan inzawt chho zel ang a maw? Tichuanin nia ka dil lo zawk malsawmna kha radio ah khan i khung hmasa ber a tiraw? Chuanin radio ah khan tikhan i vawi khat khungna khan a rawn hit nghal deuh mai nghal nge? A hit nghal lem hran lo ve. Enge album i siam hnu a rawn lar chho nge deuh nge ti mai ang? Aw, a ni ve tho chuan ka hria album ka siam Hma deuh hlek atang khan an hre ve deuh tawh maw? Ka ka record hnuah khanin guitar hawla guitar nena la record thleng thleng kha kan nia khang lai chuanin la lar hran lo va amaherawh chu a hnu deuh hlekah music te rawn changkan hnuah khan ka record tha leh a khat atang khanin a rawn lar chho Leh zawk a ni. I record hmasak ber kha lian dai lo chhang te nen a ni. Ni lo a nau ni awm He kan awmpui a zawk a ni tak e. Record kha ka awm nia. Tikhan kum hun a rawn kal zel a kum 87 khan ka record ta maw? 93 nge nih kha aw. Kan record that leh kha music tlem a rawn zia deuh hnu khan ka ta kan record chho a kha. Tuna rawn lar chhoh kha chu ni radio atang chuan maw deuh ber a na. A hlawm ang khawp mai. Chuan i U Hliri kan zawt ve leh lawk ange i khami a hla ngawr ngawr lo ah te khan han kal leh thin ta ila. U Hliri hi zaithiam a nia ni pawh hi i Upari nen hian zaithiam ve ve an ni a, a hming lar deuh zawk a chu Upari hi a ni mai a, marawh chu U Hliri hi a lar lo na chungin han ti tawp teh ang, Reilo te leh khatiang anga han lar ni lo mahse I mi lungleng mi ania YouTube ah te pawh hian enge kha engtin nge i hming i dah kha? Darngawn Family. Aw Darngawn Family tih ah khan YouTube ah khan a channel kha thlir thei a, ama zai te pawh a awm a, zai thiam em em mai a, a pa hla te pawh a sa in ka hria dik em? Aw sa e. Hemi i Darngawn Family te kei chu i sawi ang deuh khan solo lam hi ka ti ve ngai meuh lo a, KTP chhoh lai velah chuan Min ruatna hmunah ka zai a ni mai a, zai pawlah te group zai ang chi nuam ka ti em em a ka ning thei lo a, a solo lam pang hi chu KTP te YMA ah te min ruatna hun hmunah hian ka zai tawp a, a bak hi chu han tih tumna pawh hi ka nei chuang lo a, tichuan ka zai lo vang vang ta a, chuan 22 Leh 2000 engti kum nge aw ka pa hla phuah H Vanlalhlana khan Thlafam Vangkhua kha sak a duh sia chu chu i pa phuah hi sak ka duh e te sa rawh sa rawh ka ti mai a reh vang vang hnu nang nena sak ka duh alawm i pa phuah ania nang nena sak ka duh a ti engtin nge zai thei se min tih reng reng ka ti hian kum 20 dawn zai lovin ka awm tawh a ka tia. I thei em em ang a ti tlat a ti khanin midang sak a sak pui tur zawng rawh ka ti thin a, i pa phuan nia nang nen sang a ti tlat sia ti khanin ka kal tur pawh hi nge thei lo ti ti a min beisei tlat chu ka han ti beidang that teh ang ka tia ti khanin amaherawh chu khetah pawh hian Pathian hnathawh hi ka hmu ve ka tia tikhan kan pa I 2013 kum ania kan record kha maw? 13 a kan pa khan a nang a kar an beisei ve chu chuan han tihpui hram hram teh a tia kan han ti beidawng thak mai ka tia mahse kalkawngah hian taxi a ka chuan lai hian ka tawngtai mawlh mawlh a ka rilru hian Lalpa tunah hian i rawngbawltu kan ni a lengzem sa turin i ka kal dawn a ni a ka pa hnenah nangina i pek a ni si a. Hei i ka sak hi i rem ti a nih chuan ka aw chak lo zawng zawng pawh i rawn ti chak thei a, i rem ti lo nih chuan zai thei miah loin min siam ang che ka ti a ni ka ti khan ka tawngtai a hmun kan han thleng kha kan lut kha I hei zai khat kan nia mi anga in fit chu ni miah lo mahse ka phak chin bak khan ka aw kha chhuak ve tlat mai ni kha kha lengzem hla mah ni se kha kha mi ah khan Pathianin a lo rem ti niang hi ka ti ta tun hnu ka ngaihtuah hian maw chuanin ka zai lo leh vang vang ta a 2020 ah khan ka pa boral ta a khami hnu ah khan ka pa hla phuah te hi tianga sak lo a han awm te chu A uiawm em mai tih khan hemi Darngawn family ka tihna chhan pawh hi ka pa hriat rengna atana a hla phuah te, a tu leh fa te zai awm ang ang te nakina la en theih tura a tu leh fa te zai han dah that zelna tura ka tih kha nia maw ti hian Ka pa hla phuah te chu chutah chuan kan dah ve nual. Ka fanu in a sa bawk a, ka keiin ka sa bawk a maw hei ka u sak te pawh hi kan dah nual ve mai. E, ni e, tikhan lo ti chho zel ula, i pa hriat rengna te pawh nia, i Darwan family chu kan hre theuh a, i in lo hawng anga lo subscribe lo subscribe sak ula thain ka hria a, chuan hei An unau hian zai tui an nia, amarawh chu zai zel te an la tum em tih te pawh hi zawh ka chak a. Upari hi enge hma han lak leh han tum te leh han zai chho zel tum te, a kum lam a lo upa ve deuh tawh a, chawlh deuh rih pawh han tih te pawh awm thei a, amarawh chu vision te pawh kha neih thei ni enge i tum deuh dan. Nia, tum kan han tum ve deuh hrut thin a, hei music video te pawh hi kan pa pawh hianin hman a ta tawh kha pakhat tal hi neih tur a ti thin a maw? Ni e ka ti leh ka ti zel a ti hian kan zi zu ral leh thin a. An pa hian a nawr a nawr zawk a maw? Amah hian a zuam lo zel a. Amah hi a lar ang reng si a, mi hian an hre bawk si a marawh chu amah hi nawr nawr nawrtu nei ngai a an pa nawrna pawh an pa nawrna chu theihtawpa a tihhlawhtlin chu a ngai ve bawk ang maw? Ka dil lo zawk. Malsawmna tih bak pawh kha han ti chho leh se, mipui pawh hian an lo ngaihven ve deuh runin ka hria. Chu music video te pawh hian ti ila kan han tia nikum nikum khanin helai Saitualah hian recording studio hi kan vahpa hian a nei a maw? Chulai chuanin Hla chu dah that turin ka pa hla chu hei va tih chhuah pawh kha ka ngam tawh hran chuang lo ni. Dah that tur hrim hrim chuan ka va record a maw tur hnai ti mai ang nikum lamah te khan ka ri loh zawk malsawmna tih pawh kha a music te pawh kha lo hlui ve hrep tawh mai thei a record tha hrim hrim ila ka tia Marawh chu kan la puitlin leh ta leh lo a. Theihtawp chu in lo ti teh u. Lamah chuan hmana kha tuna album ka siam maw? Khang hun lai te ai kha chuan hei keima hriselna kawngah te pawn ka in fit zawk hi chuan ka hria a. Marawh chu a zai lamah hianin a Ka inthlahrung tawh a ti mai ang, thangthar zai thiam tak tak hi lo tam tawh bawk si nen hian kan duh ve ut thin tak na a, kan zi zu ral leh thin. Rawh Pathian in rem atianga hun tha zawk te la siam anga a zai ho lehna chance te pawh kan la nei anga i album pakhat a nih loh pawn. Nuihpuitu leh nawrtu hi kan ngai lo ve chu maw. Cham chin tak chuan ka ti leh thut mai thei. Ni leh lamah chuan min nawrtu te pawh i ngai ve a, amaherawh chu Upa Rekha pakhat thurawn ka pek duh che chu i hei zaithiam tam tak an awm tawh tih lamah hian i mi tam tak chuan inhna rualin i zai nung Pathian hlasa zai nung A tak tak rawngbâwl hi kan vang tawh nih chu maw? Chuvang chuan i nung taka zaitu, Pathian fak lasatu hi Zoramah hian a tam tak an awm rual hian eng nge ṭan lak hi ngai ka ti a. Chuvang chuan lo inti thar leh zual la ka duh a, pa tek sak leh i ngai a nih chuan kan in kan inhawng a nia, u Hliari pawh inhawng ka inhawng viau a nia. Kan han ti ho leh ral ral. Music video pakhat tal te hi chu tih chhuah chu chak awm khawp mai maw? Coat coat fual tak a ha lo a coat tlema tunlai ve deuh hlek te an ha khan tih chu ka chak awm ve chu. Tunlai kha chuan a mawi ve em kha aw. Kan la inti ve Chu chu lam. SS Recording Studio kan record dawn kan han practice te kha ti rawh. Zanlai dar khatah recording kan han zo a kan han ti a, a lunglen thlak khawp mai a. Khami recording tih dawn kha chuan a music siamtu tur ten Buddha Thuama ten a hla thluk an han sak tir zet kha chu a beisei kha sang lo hle a ni. Ka han zai eng emaw mai mai te kha chuanin lo ri hlei thei bawk si lo maw. Mahse thluk chu lo hriat phah ve zel chu lo kha. A zir a zirna ah pawh nang nangni pahnih min zir a, record dawrah khan record na kan ding ve eh kan thu ve leh thuai zel a. Lehlamah chuan maw Pathian hla hi chu i a dang a ni. I khawvel lam hla te nena compare thei ni lo a, hla Pathian hla hi chu a nun chuan i Pathianin a hman chuan a lo lar a ni mai a, i chu chu tunlai kan zaithiam tam tak te pawh hi an zaithiam lutuk a kan tluk tawh lo a ni, a mihring mihrinna atanga tehna ah pawh. Mahse eng eng angin nge Pathian fak hlai kan sak ang tih te hi mahni leh mahni inzawh ngai a, I sermon, sermon a ni. Thu leh thu chu hla tiang deuhin hla chu thu maw? Sermon ang a ni a, kan zai te pawh hian i sermon anga ngaia kan sak khi ngai a ni maw? Tah chuan a rawn ding thin a. Upari pawh kha ka dil lo zawk malsawmna te pawh kha ama ngaihdanah chuanin a hla a han mawi over leh khatiang kha a ni lo maithei a ngaihdanah chuan. Mahse, Pathian khan a ti nung tlat a ni maw? Chu chu Zoram, Zoram mipui mai ni lo, Zoram pawna Zo hnahthlak tam tak te hian an hlutin kha hla hmang khan Pathianin hna thawk a nia. E, tumkhat chu ka thiannu Wairam a thawk Siliguri niin ka hria ang rawh aw, Patna zawk chuta thawk nu chuan min rawn phone a. Kan pa hi Naga ania, Naga tawngin leh ka duh a. Min han dil sak thei em permission a tia ka rawn dil che kha maw? Permission ka rawn dil a, Naga tawngin let let turin a thluk pangngai ang thovin leh min phal sak em? Naga tawngin tih te kha kan rawn dil che kha a ni ta. Tunah hian a hlawhtlinna leh engmah chu kan la hre lo na min lo phal sak ka kha kha an lawm khawp mai a maw? A hla thu khan a sawi famkim an ti a ni. Kei pawh hian ka tia a hla thu khan a sawi famkim a, kan dil lo zawk malsawmna hi natna kal tlang te, eng nge hrisel lohna leh eng nge thlemna kal tlang te emaw eng thil hrang hrang kal tlang harsatna accident kal tlang pawh a ni thei maw? Khang hmang khan Pathian Lalram kha min lo ngaihzual tir thin a, Chuvang chuan ka hla khan i hla pawh khan mi thinlungah a dek a ni maw, a nung a ni tih kha. Bawrhsawmna, harsatna, hrisel lohna, natna khum atang tein maw tikhan Pathian hian hna a thawk ve zel ni awm tak a ni. Chu Pathianin a hman zia chu chu i Doordarshan atang khanin ka pa dam lai video awm chhun a nia ka tia i youtube ah ka dah ta a ni pakhat ah mah i mi ka share ngam lo hrim hrim dah that tawp turin ti khan ka ti tawp a tawp ah ka share lo hrim hrim a ni tuna mi ina an duh Pathian ina a tih nun duh hi chu a hman duh hi chu a hman zia hi chu a hriat mai a maw tihian Min an lo la thlir ve reng duh tho mai a nia maw chu chu a comment na pawh he hlai chu ka hla ka duh tih hi a tam em em zel a Pathian in a tih nun apiang hi hmanraw tha chuan lo ni mai ang a. Nia eh ani upar ka dil lo zawk malsawmna kha tikhan miten an lo hlutin an thlarau ah te thu a sawi thin a Chu chu nangmah mipuite hnenah maw ka dil lo zawk malsawmna an lo ngaihthlak atanga nangmah a an rawn report te emaw maw kha hla hmanga anmahni a hnathawh dan an rawn report ang chi te han sawi thei a awm em? A, khatiang neuh neuh kha chu i ka dawng ve nasa mai ti mai ang maw? A, mi chi hrang hrang atang hian an sawi dan a han sawi chhawn theih ni chuang lem lo ti mai ang. Ka hmuh lai ka sak lai ngei ang chi te pawh a khatiang ang chi hriat te maw a report hi chu ka dawng ve nasa mai ka thinlungah chutiang khatiang chu ni a tih vel maw engmaw an natna atang te an lo duh zia te an risunna atang an lo duh zia te khatiang khan Pathian Ngaihphah nana an hman ang chi te hi chu report hi ka dawng He hla hi chu ve reng mai mak khawp mai. He hla hi chu hla tlo, hla nung, hla tlo a nia chul tawh loh tur a ni. Hei ka thiannu hla pakhat an leng za tawh ang tih phuahtunu hla pawh an leng za tawh ang tih lar deuh hi heng te pawh hi hla nung a nia chuai thei tawh lo tur maw? Ka dil lo zawk malsawmna tih hi chu a chuai tawh lo ang Pathian khawngaihna zarah a hmang zel ang. I khatiang ang deuh khan hla nung tak te lo phuah chhuak zel thei la, tiang tawngtaina in maw hla hi pawngpaw dawn ngawt theih hi ni lo a, neih ziah ngawt theih hi ni lo mahse keimahni ah pawh lunglen ve te a thawh hun lai te hi awm ve a, hla thar te pawh han nei leh ta la, han buatsaih leh ta la tih chu. Hla hi sak chhuah loh keipawhin a tha ka tih deuh deuh hi a ngah lutuk tunah hian Sak nan sa chhuak lo zawk a maw? Pakhat chu chu kei pawh zai tawh lo nih hnuah khan Isua hnung zuiin tih chu kan sa ve a, ka channel ah khan ka dah ve ta tho a maw kha kha ka u la phuah chu. A dang pawh hi sak atana tha deuh deuh hi ka la nei. Ka in zah pui ti mai ang, tiang zawng deuh hlek hian ka awm thin a ti mai ang. Upari chu a inkil tawih chi hi nia. Englo kha enteh thil pakhat ka hriat chhuah chu album i siam tum a maw i inbuai nak nak te kha ka hria a, i a cover i siam chungchangah tlem a han bumna te kha a intawk a, a i sum leh pai kha an eisak teuh che a, khatiang reng reng kha i ni a, engtin nge kha kha a cover i zu siam tir vel chungchang kha ka dil lo zawk malsawmna kha. A ki pakawi khan ka hre lutuk tawh vak lo maw? A hun kan release hunah pawh khan kan hman lo tep a amaherawh chu kan ti hman ve hram a ni mai, kan duh anga tha te kha chu a ni lova khalaiah khan nia. Han sawi lutuk vak pawh khan a thil nuam a ni tawh teh chiam lo maw? Mahni ang turah hian mi hi kan lo ngai leh thin a, khami vang khan kan a huna kan release hunah erawh kha chuan kha kan han ti hman ve a ni mai a, mi anga tha ni lem lo. Sum tam tak kha sum tam tak kha ni i loss ve a, amaherawh chu kan sawi tumna chhanah chu amah hi a inngaitawm a inphah hniam a, Mi chunga action han la chi kha ni lo a, marawh chu inngaitawm takin tikhan ngaihdamna nen cassette te pawh kha a cover te kha an han siam tha leh kha a nih hmel a, an order tha leh a tikhan. Marawh chu Pathianin mal a sawm nasain ka hria, ka dil loh zawk malsawmna album pawh kha tiraw? Nia, khami hming chawi deuh te pawh khanin Lo kei ai release hmasa te pawh khan awm ta maw? Khami hla vek atang te pawh khan amaherawh chu a mak khawp mai. Radio pawh ni tho kei aia thiam hlir hian an sa ka ti mai. Album ah te pawh hian hei min rawn dil nasa nia record tur pawh hian maw min rawn dil apiang hi chu a ka hla bik a ni lova amaherawh chu Pathian in a min pek dan anga Ka sak anga in sak ve loh chuanin a tha lovang ka ti ve tlat zel a, a thu te ti danglam lo ula, a thu te ti danglam chi ni tawh lova ka tia ti hian min dil apiang hi chu ka pe mai a, mahsela mi a pek a kan ti mai dawn nge kei ai thiam hlir hian an sa a ngaihnawm pawh ka ti hlawm a, amaherawhchu chu Pathianin a hman dan ki hi chu A original nge nge tih te hi an tawng chhanah ten an lo nei ve leh thin te pawh hi maw. Chuan i hla kha an nung si a, a satute khanin i thlarau a an sak kha a ngai ve ta a ni. A chhan chu original i nih vang khan mite khan i hridil thanpari kha an mitthla vek tawh che maw. Khatah khan rau taka an sak chuan, thinlung taka an sak chuan A nung em em ta a, a chuai tawh lo ang kan ti ve ni chu i hla kha hlu em a, pitar putar a thalai te naupang lamin kan duh vek mai em aw, a thuak a te kha chu tunlai ang a style lutuk pawh ni lo mahse simple tak mahse a thu khan a sawi famkim lutuk a, kha kha Mizo pawh hian taksa thlarau ah kan dampui ve niin ka hria, a tha a tha em em mai a ni. Inkawm rei viau pawh chak awm a mahse hun kan khar chho dawn mai ang a, part 2 te pawh lo awm ang chu mawle tiraw? Part 2 ah phei chuanin hei ai hian kan lo eng leng a, ka dil lo zawk hmansawmna tih hun lai kha chuan Ka thu mai kha ni lo kei chu ka sin ret mai a maw chei chim hi ka ang ka tia ka in en te hian ka in ka in sip thin a ni chu i hria. Kei pawh nausen nau pawm lai te vel kha cher a sia. Chuvang chuanin i tun hun ngaihtuah chuan kan hmel te pawh a lo tha tawh a, i kan thau deuh mang tawh bawk a, music video pawh han siam ila ehe a va inthlau ve te pawn ti mai thei ni maw. Chuvang chuanin Next leh tur atan te pawh inkawmna hun tha te kan la nei chho ang a, kan khar tawh dawn mai ang a, Upari thu pakhat lek han tih turin kan request leh duh che a, Mizoram veng chhuakin i fak hla te Pathianin a hmang a, kha hla lo ngaithlatute lawm chu sawina emaw eng emaw han sawi duh tawi tei nei em? Ni e, kei a kar a i ti mai ang mihring lamah chuan maw? Ih kan phak ang tawk tawk a Pathian kan fakna te min lo hlut sak tu Mizoram mai pawh ni lo ah kan Mizo hnahthlak te zawng zawng hmun hrang hrang mi te pawh niang chu ih tiang min lo hlat hlut sak a min an lo ngaisang hi lawmawm ka ti em em a a bul ber chu Pathian a ni Pathian hnathawh a ni a maw chuvang chuanin Hemi avang te pawh hianin ih a then te chuan hei report te min pe ve loh loh thin a ni anmahni min khawih ang te tiang kha ni avangin tunah pawh hian min lo hlut sak thin tu zawng zawng hi min za vai a chungah ka lawm em em a ni. Pathian ropui ber se la maw? Pathian pawn hna thawk chhoh zel ve se la tu thinlungah pawh kha kha. A ropui a, Pathian malsawmna, Pathian talent min pek a ni a, min lo hlut sak chhunzawm zel turin kan sawm ve leh a ni. Awle, a lawmawm e. I hla nung tak Pathianin a pe che a, chutiang bawkin Pathianin a pek belh leh zel theihna tur chein duhsakna kan hlan che a. I hla te nung takin i rawn sa chhuak mai bakah Zoram pumpuiah zaimi ten, zaipawl ten solo leh zaipawl ang ten kan han sa a, a nung em em mai a, kan hlut hle ni tih kha kan sawi duh bawk a. Tichuan i kal leh zelna turah te in unau in in kal leh zelna turah hma in lo sawn a, hla lamah te pawh tan in lo lak zel a, hla thar te pawh Pathianin a pek belh zel tur cheuhin duhsakna Kan han hlan bawk cheu a ni. Chuan kan kal zel a tur atan te kan in tawngtai pui tawn zel dawn nia. Pathianin malsawm mawlh mawlh cheu se, kan awmna tlang dang mah se, kan awmna hmun theuhah Pathian ram ti zautu ni zelin theitawpin tan kan la zel dawn nia tih kha a tawp khar nan kan han ti duh a ni. Chuan Pathianin kan program te zanina pawhchawp taka kan inkawmna te hi mal min sawmsak turin Kan duh hle mai. A thiltu zawng zawng te Pathianin mal sawm cheu rawh se. Next ah inkawm leh kan tum dawn nia. Aw chu lam awm e. Chibei ang. E Pathianin mal sawm cheu rawh se aw. Lam awm e.